सरकार हथोक्तेन नोय समसरी नोय समरियल वेल आहान पेंशन छोपुई हिसु अन ओम वे छिने इदरो प्राइवेट थोक्ते तान हियन अचीव वे थैलो तुरा हें kan ngai thina mase he hi diklo ni apoi mojok chu financial plan kan nei thatjo ka kha ani don ani tuna hian engting e private ka thoka noi somsari noi somriat 1 crore thengin engting e ka pension chhopui ve ang ti hi kan zir ho don ani tuna hian financial plan kan siam chinang kan goal tur hi kumsom thum kania ka Hlawh hi cheng sing khat sanga velania engting e kumsom ruk kani huna hian noi za ka nei theang ite noi za hi ka pension chhopui theang ti hi kan plan don ani chuan kan monthly salary tur hi cheng sing khat sanga angin ka chuta cheng sing ni poni the sing thum poni the maro chu example tan hian sing khat sanga ka mang don ani chuan kan investment size tur hi sang thum vel ani dona hei engting e kan lo nei kan ti chuan budget rule kan mang dona chu 50 30 20% rule kan mang dona ni kan mamo leinan hian kan Hlawh atanga 50% kan mang dona chu cheng sang sari zanga ani dona ni kan mamo chau ka leina tur ani chuan kan du zong leinan hian 30% kan manga sangi zanga chau kan mang thei ni chuan kan invest tur hi cheng sang thum ani don ni hei strict dewa kan follow ngai don ani mo he kan bo che thiang lo ani kan pension chhopui tur kha 1 crore ania hei kan bo che thiang lo ve thung ani chuan kan gold corpus tur hi noiza ania chuan kan invest hun sung tur hi 30 years ani don ani enge chan kan ti chuan kumsom thum ang veling lo in chu ta ngila chu kumsom ruka ka pension don chuan kumsom thum kha invest hun chung tur ka nei don ani chuan theih plan kan siam don ani amas bera chuan a foundation a chuan first 10 years kha mo hapta khatna kha kumsom ani dona chu phase 1 kan ti dona chuta chuan kumsom thuma tang kumsom lin kar kha kan invest dan tur kha kan siam don ani chu kan monthly investment allocation tur hi cheng sang thum kan soi to kha ania chuan kan share tur chu kan investment asset tur hi chi sang kan thlang thea maro chu kan investment corpus kha kan gold corpus kha alen em awang khan ting hian enge investment return thatura kha karon thlang bi kani chuta chuan direct investment stock investment kan ti kha nia chuan bond debt fund kan ti kha ania chuan NPS national pension system kan hmanga chuan gold a hian sovereign gold bonds karon hmanga hi a thazo ka kangai wang ani ta ETF a te pokan hmang thea chuan public provident fund hi kan investment asset tur pakhat te zinga mi ani don ani chuan te hian kan Hlawh atang khan weightage kan siam don ani weightage ti omzia chu kan Hlawh atang khan 50% hi direct stock investment a hang kan invest dona chuan about 20% kha debt fund bond sa kan da dona chuan about 10% kha national pension system a hang kan da nga chuan about 10% kha gold chuan about kha public provident fund na tiang khan kan sem rual don ani hei hi kan capital size tur ani don ta 50% ani chuan sang khazang ani don tiang khan kan sem rual mai don ani hei chu mathematics ani hei chu a ol tuka a kha chu kan lo chu thiam ve mai to ka ringa chuan kan expected return tur hi han soi le lok taila direct stock a hian 15% karon da hei hi long term 30% a chuan 50% hi karon da ani 12% hian an chu thina stock market hi amaro chu kan investment corpus kan gold corpus kha kan achieve du wangin 1 crore kan achieve du wangin 15% return thei tura hang kan da ngai don ta ni mo chuan adot le chuan debt fund mutual fund kan ti hi hei hi corporate bond fund angin karon chuta 7.5 atanga 8% ta return thina hei hi 7.5 angin karon chuta chuan national pension system 6% angin an chut le ta chuan sovereign gold bonds hi a fixed return a hian 2.5% ania amaro chu gold rate zil khan ain up vele thei zela wangin 7% angin karon chuta hei hi sovereign gold bonds chu achena sa ve khop meya 6% te 7% 8% thleng khana ni theini chuan public provident fund om lenga hei 6% angin an chut don ani chuan tuna voina man ro kan man tur hi SIP calculator ani dona SIP angin kan chut don ani mo chuan SIP
calculator khan heng ho chi sang hi kan chut do na chu kan share le lo kang hei SIP calculator ni do na kan share tur chu sang khat zangam equity fana khan cheng sang khat zanga thatin kan invest do na chu monthly investment ai sang khat zanga kan da do na ni chuan expected return a khan kum som thum chung han 15% kan base he wang 15% angin kan chuta chuan kan time period tur kha 30 years ania chu hei hi kan total value chu ani do na ni 84 vel hi kan pension chua pui tur kha ani don ti na ni hei hi actual return a hang kat fill up don ani chu fill up lo kang 844765 kan fill up anga dang hi kalau chut sa to ne hi kan delete ang chuan debt fund hian kan chut le don ani zaruk kan invest dona chuan investment return hi 7.5 angin kan chutang chuan 30 years a hian 7748386 hi kan fill up don ani screen ka share to lo meng tian 7748386 khan line NPS te gold te public provident fund zong hati kan chut thla don ani ole tuna chuan helaya a return zong kum som thum chunga a return zong ha kan chut chuak ta hi a total kan siam don ani a total kan chut chuak lenga hi formula kam hang me nga ol samjok nan ti hian izai kan nei kan ti chuan hnuaia vel kha kan pension chua pui ti nai ta ni hi om zia chu helaya kan return zong a kha kan han chut chuak khan hnuaia 1 crore vel kan nei thei don ti nai ta ni kum som thum chung khan mo chuan hei hi ain fix don lawa chereng tur approximate ani dona chuan hei hi kum som chunga kan plan dan tur ani don ta chuan anu kum som le kha hapta dot le kha engtin nge kan chut chua le ang kan ti chuan another 10 years kha kan chut le dona chu kum som li kan ni atanga kum som nga kan ni chung kha plan kha dang le deuh dona ni chu tiang hian ka siam to mai kan chut to lawanga a chan chu equity hemi stock market a hang kan da tam thei to lawa 30% a chau kan da to dona chuan a him zo ka khan debt fund a hang kan da tam thung ve dona ni ve thung dona ni chuan NPS a te po kan ti sanga gold ta te po kan ti sanga chuan public provident fund chu pa ngai ang khan kan plan thei dona chuan hei hian safety aron siam dona ni a chan chu kum somli kan tlin to phei chuan risang takha la thei kan ni to lawa chu bang chuan stock market a hang kan weightage kha kan dan hiam to dona ni chuan a hapta thumna khan another 10 years kha engting e kan invest le ang kan ti chuan kum som nga tanga kum som ruk mo hei chu consolidate protect years kan ni to ni om zia chu hemi kum som hi chuan kan capital kha protect angai to ni ven hi mangai to ni chu wang chuan stock market a kan da claim to a chuan debt fund a kan lo da tam chho zela a him zok national pension system ti te gold ta te public provident fund a te khan kan lo da tam to ani chuan heng ho zong kan ti zon hu chuan 1 crore kha kan achieve thei to mai don ani chuan khata kan mamo poimo chu account kan mamo don ani tuna tanging account kan honangai dona chu eng account te kan mamo kan ti chuan demat account hi kan share stock kan leina tura lo in call khom na tur khani dona chuan mutual fund account mutual fund kan leina tur kha mutual fund a hian debt fund te po kan lei theya chuan equity mutual fund ang chi te po kha kan invest thei don ani chuan NPS national pension system account ani dona hei hi chu safety ani dona bonds ang chi khana thok dona fixed return ani dona ni chuan public provident fund te po account thana ngai dona heng te po hi safety vector ani dona ni chuan hemi kan invest hunga dan kan zom nge tur kan achieve theina tura
กันปุ่มเป็นเหล่าตัวกันสวยตัวนั่นนี่จู่emergency fund liquid fund กันตีค่ะกันเงี้ยง่ายตัวนั่นนี่โมจวลหุ่นมันตัวละค่ะเจ้งสิ่งที่สางอาเวลตัลค่ะกันก็เร่งง่ายตัวนี่ให้ริเซลเราหน้าอินดัมเราทิลก็เตียงทิลเวลากันเราอินมันตัวละค่ะกันด่าง่ายตัวนั่นนี่โม fixed deposit แต่โม liquid fund กันด่าชัดง่ายตัวนั่นนี่จวนอัปปนี้เนี่ยน่าจวนกลุ่มที่เฮียนกัน investment corpus ค่ะ10% กันติปุ่งเองตัวนี้ค่ะกันเชื่อเร่งตัวนี้10% ข้างกันติปุ่นเจลังไงตัวนะจวนอดเลียจวนกลุ่มขัดดันโมกลุ่มนี้ดันกลุ่มทุ่มดันเจละคันกันเอเซตฮะกันเอ็นนนเจลังไงตัวนะกันรีวิวเจลังไงตัวนะชันจูกัน achieve ตัวเขา1 crore นี่หวังกันเสียมเรมเวเจลังไงตัวนะกลุ่มสมทุนช่วงขัดยัง achieve เทเรานัดตัว stock ที่ข้างกันเรา hold เทตาจู่หวังจวนกัน investment asset ตะโปข้ากันทักง่ายไม่เทนี่จู่หวังจวนให้ฮิจุกลุ่มตินกลุ่มนี้ดันโมตัลติตัวนี่จวนตัวเดียวจวน SIP ข้ากัน break ไม่ตัวนี่เรา SIP กัน break จวนกันcorpus กัน gold corpus ข้ากัน achieve เทเราผ่าเทนี่จู่หวังจวน SIP break มีเราตัวdiscipline พอยหมอดอนนี่จู่จวน lifestyle inflation ฮีพอยหมอครบไม่ให้กันสวยดูจู่กัน lifestyle ข้ากันตีสานเบเซลจวนเฮตากัน goal ข้ากัน achieve เราเทียจู่หวังจวนกัน lifestyle ข้าตีสานเบแค่เราตัวนี่กันหล่อเราสานเซลปกขันกัน lifestyle ข้าสร้างวักเราอินตกเตะขันกันเราอินเสียมเลยมั้งไงตัวนี่จวนตัวเบลจวนกันสวยเทียหิลซ้ำไปกับจู่ให้กุมสมดันหังกัน investment ข้ากันตีสานเบเซลละไงนี่มาสเปอร์กุมสมหันสังทุ่มนี่อดเลียจวนสังทุ่มจังไงกันที่สังอดเลียจวนสังดินเตียงคัน10% กุมที่นักกันที่สันจวนเตียงคันกัน investment นะคะเอาสันเวเซละไงตัวนี้ที่ค่ะตบนั้นกันสวยดูนี่จู่ก็ค่ะ private ถกเตนะเงี้ย pension ตั้มตัก pension กันชัวปุยเวทให้นัตัวละกัน financial plan ตัวนี้next episode มีเราจังเลยเท่าตัวนี้จวนตบนั้นจวนมีเรา subscribe ปุละมีเรา like สักปุละมีเรา subscribe บุกตัวนี้กันโหลไหม